Oli kam lo ngai ta a tun tu makron ei tur chu iscut chhum le i noodles sin 3x karon ei dawn ani ei ngal mar mar mai ang khualum si
cái zo ta a chuan i ka video da ang te min en sak thina ka lawm lut tuka chuan like share subscribe kha min ti chhun zom sak zelula ka du a chuan nakina a ram chan vele video lo nei le ka tum dawn nia